US President Donald Trump chuan a Trump top ma ngeya Iran bom atunga advisor rualten an khabri US President Donald Trump hian White House a khon bol uparual te ma a Iran chuan nuclear ral thuam siam atum anti awangin bom mai adu ti le cruise missile lavom perfect mai adu ti afrila mase a khon bol uparual ten indona le boina na sajok ati chuak palange ti in an khabbe sakre ni in the New York Times chuan aziaka media rang baka thuthar thedar tu zinga khowelarin tlak berangai BBC point he thu hi antar langani President Trump chuan cholkar liamta November ni som pani sang ni som ni ninga ni khan White House a khon bol uparual te ko khomin Iran chungchang a soipuya he meeting a hian US Joint Chief of Staff General Mark Milley, Acting Defense Secretary Christopher Miller, Secretary of State Mike Pompeo le Vice President Mike Pence te antelani President Trump an hetianga Iran be mai adu na chan hi tunhaya UN Watchdog International Atomic Energy Agency te chuan Iran chuan nuclear deal bo che in nuclear bomb siam theina tura uranium thlit fiam na enrichment a let za zela som pani zetin a local puyani ti a an puan wangani Trump a khon bol upa tele Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu kai hroi Israel ramjuan engti zong ma in Iran in nuclear ral thuam asiam le nei hi andu lo bur mayani Donald Trump chuan White House a chua san ma nge in Iran hi abom thor mayang ti ring anom nualani Iran nuclear ral thuam nei tumna ti top sak lo chu Trump a kai hroi sarkar tan hlo chamna pakhat ani theidona wangle Biden a kai hroi sarkar chu Iran la kanem duai turangai ani awang te in Iran hi President Trump chuan a hun top ma ngeya abei an ring hle ani Iran hian President Barack Obama malak na angin rampanga UK, France, Germany, China le Russia hriat puina in kumsang ni som panga khan Iran nuclear deal in remna chu an siama chu in remna Joint Comprehensive Plan of Action JCPOA anti mai Iran nuclear deal ang chuan Iran hian uranium thlit fim kezi zani som pani point pariat anei to chu kezi zathum aya sanga ati pungtur anilo ti ani a mase Iran chuan he thuthlung hi bo che in tunhaya UN peng pakhat International Atomic Energy Agency IAEA chuan an endika Iran hian August thla khan kezi sang ni za panga point pali alo thlifim mande ito a November ni nia pheika chuan kezi sang ni zali somli pani point pakua zet alo thlifim reng to ani tian puang ani anu loka President Trump chuan Iran hi missile mo bom manga be mai adu ta ani Ron Demer Israel ambassador to US chuan Joe Biden chuan kumsang ni so panga a Obama kai hroi sarkarin Iran nuclear deal an lo siam Trump kai hroi sarkarin a chua san chu azom le tur anilova chu tiang nilova Iran nuclear deal azom le chuan Israel atangin dodalna nasatak atokang Biden chuan Middle East biala muanna din mundik tak chu angai venturani ati Trump khon bol upa te chuan Obama khon bol upa ten kumsang ni som panga a Iran nuclear deal an lo zia fel to chu Israel ram himna ti der thong tu ti in an social na sale a kumsang ni som pariat me tha an chua san zui ta ani he Iran nuclear deal riat puya mingziak tu ram pathum UK France le Germany da chuan US thil ti hi soiselin an dodal nge chumi nuwa US le Iran inkar bo ruak hi WhatsApp kang luai theidin muna ding chavin rampani inkar bo ruak hi indona na sajok machon thei turin atang chho ut reng to mai ani kumsang ni som pariat me thla khan President Trump chuan Iran nuclear deal chu Iran nuclear siam tumti khotlai na satlia mai ani a kumsang ni som ni panga atanga sang ni som thum inkara Iran chuan nuclear ral thuam asiam theiani ati kumsang ni som pariat September thla UN General Assembly a Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Turku Jabat facility chu nuclear siam tumna mun ti in he mun hi secret atomic warehouse ti in asoi nge ani Israel spy Mossad ho te chuan Iran nuclear siam tum dan thruk documentam tak chu Iran atang hian an lo ru chuak to nge ani tunhaya UN Watchdog ten Israel ramin nuclear bomb siam nana uranium an thlit fim na mun hi Natanz ani a he Natanz pilot final enrichment plan anti hi teran khopui chimlam KM zani vela omin
International Atomic Energy Agency te hian an thli thlai reng thin ani August thla khan Iran ramin nuclear siam atum na mun Natanz lam hoi hian kongpui sial ru ani in ven himna po an uluk le ni in San Francisco muna Planet Laboratory ing chuan an soya November ni kwa khan bungra phur chi ten man ruwa construction equipment chi rang an phurlut an mubokani tin October ni som ni pakhat khan Maxar Technologies ta chuan truck lian pui ba ka car le lir theidang tlan lut an bunwal boka James Martin Center for Non-Proliferation Studies Milk Brewery Institute of International Studies chuan Natanz hian manrol tak le excavation te choplu ani ati Rafael Grossi, Director of General of International Atomic Energy Agency chuan nilai ni khan until mu chu dan dik takhi UN member Ramza Somkua Pathum te jinga tuma abikin an riloti UN General Assembly ma asoya mase until mu chu dan an puan nu loka President Trump chuan Iran chu bei mai adua Mike Pompeo Secretary of State le military lam ho tu ten indona na sa jok ti chuak thayani ti in an pu berhi an khap diary mai ani mase President Trump hian Iraq ram vela Iran sipai guard force le Iran Revolutionary Guard Force in Kuwar te chu abei tho an ring hle a Iran hian Gaza Strip Syria le Iraq a tran mun siamin helho training an pe bok thina hi US chuan angai mo le ani US in Iran nuclear deal a chua san nuwa Baghdad airport bula Iran military general Qasem Soleimani chu drone strike mangin an loka plum to a tu hnaya US le Israel spy Mossad agent te chuan Iran ram chunga Al-Qaeda ho tu number 2 ni mek Abdullah Ahmed Abdullah Abu Mohammed Al-Masri ti a hriat chu teran khopui dai fema ama kara achuang lai chu afanu Maria Minen motorcycle chuang chungin an loka plum to bok kumsom ni pasari mi Miraya mi hi Osama bin Laden a fapanupui ani Washington muna Arms Control Association in ti da chuan nuclear security hi ale da kalpuya ngai ani anti a Israel Prime Minister Netanyahu chuan Iran nuclear deal chungchanga US President-elect Joe Biden chu biak thuai atum ti asoya heti mek lai hian President Trump chuan electiona achak lo ti lapom du lovin media ho te ni lovin ko tin thutlung na siam ro se ati ani ma se Biden na team te chuan American mi pui ten thutlung na an siam to e ti in chaka ani ngai nget bur to a White House lu angai tumin Biden a kai ruai sarkar kalphung tur duangin an ni tin hun an chiar chho mek ani heti mek lai hian Trump a thui ruai telamero in Biden hi intelligence briefing chi rang an lati sak du lova thil kalphung pa ngaya chuan president ni mek te chuan president atana thlan thar te chu November ni som vela White House a lenga so min thil omdan an soi pui thina president atana lak lu an ni huna an boilo nan le Rorel to Thardetan intelligence briefing chu President Natan thlan thar hne na ni tin President ne na anpek ang chin an peji thina ni John Ulthal US National Security Agency expert le Obama hunlaya mi poimo tak tuna global zero ti pol khovel chu nuclear ral thua matangin ti filim turani ti tu pola senior advisor chuan President Trump Iran nuclear deal a chua san mai le Iran be atum hi khovel himna ti der thong tu mayani e ati Trump kai ruai sarkarin Iran nuclear deal chu khovel e Middle East bial muanna ti der thong tu ti a Iran be chu muanna siam na tur ni a an ngai lain than khat ve thung chuan tun lai khovel din mun ti der thong zual tu ani ang an lo ti ve mek thung ani engtin tak omzelang mo